ri ram hoi khupuya an ngai dan ri dil hi ram hoi khupui ni in an soya chu tianga rin thei om rengin rul fep nei ram hoi lelpa a om ni in an sei bok chu tiang chuan chu wang chuan an hlau em em ani ram ngudur puin na hol vela ram sa le sawa an tam hle maya satam na ram ani awang hian pasal tharam chuak te po hian sapel nan tak an hmang thin ani ma se abul hnaya chuan an riat ngam lova ri dil tanga hladek taka ria buk an sa thina hitia ngai dan an nei tan na chu tiang hian an sei akianga ria buk sa in thang chepin an income hual buk thina a chan chu ramhmoi nula haula in mihring tlangwal angai zonga a riana a zana sazuwa changin an riana a zana sazuwa changin a local thina tlangwal dang te chuan chutia zantin sazu local thin chu an ninga thang chepa o tumin an buk chu an kam hual taveka an ok ta nge ya chuta ramhmoi ho lo thok chuan kannal fanu haulai thang chepin in ok huma aruang kan hlom don ani an run tia an zon na hlang atan rosei tak pani molpum pakhat rol the na tur an siama alaya athut na tur an ti for boka chu chuan an dal fanu haulai rong chu an zon hota ani ri dil mithi khuwa nia an nge tan dan aram hoi khu puile mithi tharau kal kong nia ngai dan lojiak chhuatan lai hun alojiak chhuatan lai hun hi hriat chian thei ani che to lo ma se mizo hna thak nam thang thang zinga nu sei ho thlang ta len tlang le ri dil bor vela an che ta thun la ya no piang ani ero chu arin thei mai ome ti hian ti tia an sei thin reng ani tui bual pasal tharam chuak hi ri dil ka man riaka zana an han mut re nu chuan an zinga pakhat lalngovi pasal chu engin emo molte reng ni amu hil thei ta hau lo maya zanlaya chuan tong ri nok nok hi a heta a han ngai thla chianga mei si o hiam ka fa te ka kal san donin rapui chung sanga bel lam chunga sarep ka da kha ka hril hau lo maya panglai chunga favai bela arti ka thoruk te po ka hril hau lo mai kan pa la chu ram chuaka a thang bo hlan ani box sia aron ti tamaya chu o hriat chu anu pui o nge ni in a hria angai a thata hlek lova fia atum ta a omna zone an lo thlen chuan anu pui ni a hriat chu alo man ta chai maya anu pui lal ngovi chu alo ni nge ya chuta lal ngovi chuan min tharo chil mi kene to love atia nima sela a tha du hau lova anu pui lal ngovi tharau chu rula te panganga te achanga a tha phal chuang box si lo a to pa chuan khoimuwa achang ta azuk waka a in thla dul vele chuan a chhuak ta dei maya a chhuata ani ina an ho chuan lau thona nge in anu pui lal ngovi chu alo thinge ya anu pui tharau hril ang chuan rapui chung sanga bel lam chunga chuan sarep chu lo nge ya favai bela artuya thuruk chen chuan alo thlap mai ani chuta tang chuan ri dil chu mithi tharau zong zong in an pan vek ani an ring ta la a po ri dil chu mithi tharau kal kong ani thu an phua ri tlang mo liam ti te ri sangkai ti te baka ri li pui khi thafam leng kai na ti le hadang tam tak apiang ta hemi chung chang hi kana sui zelang ko chak lama tanga pi pu te an lo thlang tlak na lama ri dil an han hu chuan makan ti hle a mun hoi sa le mithi tharau lam thil ani an ring ni ri dila thil reng reng chu an la run thlakin an ngai pui thu hle a an thil ton le hriata ngai bel thei tur tingin thil a om nual buk si a ti ti ya po man lai hian ri tila cheng thian savavar chi ri ar an ti mai hi atui chu rang choin no panglo ma tin ala a phur hon atuma hon konga kal thui viau hon konga akal thui viau to emo ai ti lai chuan ri dil kamal chuan alo la sutar tar maya a han bin nun le ngel thina a na nga ya buk chuan alo la le thina akal so the reng reng lo maya
angai thalo chuan artui lak chu alak na hmuna da le tarwat maya akal so the ta chau ani tonga po kal so thilo suinan riartui phur ang ti tong ka mi alo chhuwa phata nge ani avela thingbuk te takte te buk tha tak tak te tuya athalang po chu mithipal anti zela ramhoi khupui an ngei bok awangin avela mi te po lo ti hlum ta se an tharau chu ri dila bok a hruai an ring le zel ani zon ha tlak zinga po lu se namte an thlang ta na lama ri dil ramvel chu thlengin tiau lui an kan thla a ri dil chu mithi khuwa le ramhoi khupui ni an ngaia ngai bel thei tur tingin ri dila an thil hmole anton thin anton atangin chu hriat thei kan ti kha mithi khupuya ngai le mithi kal kong nia rin da pani omi chu thran ni se pipu ten mithi tharau kal zela an rin da pipu te ngai dan chuan mi an thi in mithi chu ataksa atangin a tharau chuaka a chip ton takin tungcho azo chowa khan chuk zo le in chuta liang mora kal chok tura an ngaya chuta tang chuan ri dil an tlo phot anga chuta an kir le phota an kho che ve le dai ve la an cham ri anga lung leng le kho takin nisari nuwa ri lampan le toria ka an ngaya mithi tharau chu thathum lai mai khotla nga chambang tura an nge wangin mithi chhia po thathum chung akha tokin an chhia chu pa ka mithi te chu thitrin thla a chuan mithi kholama kal to tura an ruata thitrin thla august zawa mimkut thla september an hmang lea mithi tharau chuan kan chung ten min du tol ve ti in mithi kholam an panta a an tharau leya a cham rei zong le thitrin an man hun ero hi chu ai nang vek lem lo ti hriat a tha ang mithi tharau chuan mithi khokonga ri dil atlo ma sabera mi nu hian hring lang tlang a thleng ta a he hring lang tlang hi minung mita mule hriat thei ani to lo awangin tharau khovel thil ani ta chuta chuan mithi piangin an chung te le he khovel an kal san tak te ngai ma an ron thlir kir na mun ani to awang ani chu hring lang tlang atang chuan an chung te chu an han thira an chet tala dai ve le ram te chuan an lung atileng a ngain thalhel hle ma se an tan chuta bok te khongot chu athiang si lo hoi tu nei niin an ngaia amma ni hoi tu te chuan kalzel turin an lo tur to bok sia an kal san ta kan chung te an ngai ang thovin a chung te puin an then tak te chu an ngai ve boka a chhuah san ram ngain hoi kerfo ma se an kalzel lo thei si lo chu hring lang tlanga chuan pangpan mawi mai hoi lo paran ti chu a oma hoi lo paran ti chu a oma chu an ton tir hnu chuan an hoi kir thin chu an bang ta chau ani tiang hian hring lang tlang chu hla po kan hmunual ani o hring lang ro lung muala hoi lo par chu choin lungtum chaw lo ri sang mual liam i choi hring hiang tapin runa ka au an ti ani hoi kir to lo ma se leya an chung te ngai na ero ala re mai lo an ni ngai tak te wang chuan dam lai te poin thi ila lunglen bang ang mo dai rial po changila hring lang chotlanga to tiang ko hoi ome nang wangin an tilom lom mai ani mual po lo liam ma se nangai te wang chuan hring lang tlang atang chuan an hoi kir vong vong anga an hoi le chuan an di hlui te po mu an in ring hial ani an kal zela tui thiang hlim le fim tak mai lung lo tui an ti chu an han in tir tak nu chuan khovel an ngai na chu a re ta a mihring lam an ngai to lovin an lenga hring lam an ngai to lovin an lenga an kal san tak te ro chuan lung lo tui an don tur chu an lo ngai ngam lo thung si ri pian hmang
ri dil hi chimle ma zongin asol dewa a thliarna hmuna zirin alan dan danglam theia tui chin tlang hringlang tlang tia an phuwa thar atang a thirin a bial solin alanga ri khodar khuwa sipai ke matanga thlirin tingtang angin alanga ri dok le fai bok atangin le khaden toka life sign angin alang kong le lama chuan he hmangai na symbol hian pathian in mihring te abi takin mizo te a hmangai zia entir po tila sual tampui om love pathian hmangai na luang liam chan chin tha awangin mizo te ril ro le thinlunga sa khu hlui rin dan ram hmoi hlo na le ri ti chi na zong zong po chu ti bovin alo om ta ani alen lam hi fur lai chuan tui chim chin hi azaw le zola adung mel khat le farlong khat vel ani a awang mel chan ve vel ani dar kol chhun cheka ria ata ra telal mang khai amana alu bol te khol bul pang kunga khai tu dar kol chhun cheka ti leu thiaming thang le pasal tha ri dil chunga po pho pho phain cho fak thei ti an sei bok chuan keima dar kol chhun cheka ri lia ka tlangai ro ve ti in aming achal ngap thin ani tum khat tui chunga omlai chu rul pui fep nei chuan alo hria dar kol chhun cheka chu ameya hem thak timin aron be ta dar kol chhun cheka chuan alo bum zela ri dil chhunga chuan anin koi zak zak maya rul fep nei po chuan tingana a hrebik der lo zuknia nakina chuan dar kol chhun cheka chuan ri dil chunga a pho pha in cho eita a chu rul fep nei chuan alo mukhiawa a in rin lo lai tak chuan rul pi fep nei chuan aron be ta thuta a mei chuan aron hem ta hek maya tui thiam chu tuya tiang deuh khan a hem tata a ama in min phuar lo ama in min phuar hlom vek ma ula ka ke jung puya chet thei chung chuan dila hian ka tlalawang ati hial thin a ngei chuan atalum ta ani chu dar kol chhuna pan alo hriat chuan hna thil tuya apil theim ni atia awl hreviau ani ome ri dil sa kang tum tun ma chon ri dil chevel hi ngudur pui in khuwa ram san tam hle a sakei le sai te po a thin aram saliam thitu te hi an tui hal thina wangin dila hian ankal thina dil hi an pan thina dil monga chuan sai ngho le thil lu chi rang rang a ringin edi sangkha za sari vela khan tarki sumdong vai sumdong ni in thenka chuan an sei sumdong hovin sa kang timin an lai chiam maya an lai popin an sa chep tawa tuipo afar the to tin rul fep nei liam pui mai voksum nga tiat vel tur hi alo chuaka pitar bom phur hian aron si boka alai tu te hlau tuk chu an thivek ani an ti he thu hi r rl nei ko gi chuan la in a choi nge ani mu kanuame ri li pui bom tu municipal rule fep nei ri arte achunga ro hlu mu tum te tarki sipaiten an sa theilo ri dil nu chan ri dil nu dan thil mak ve tak chu ri dil hian nu chang ani hi ani kumtin khowo zolai december thla tanga january thachung hian anu thina anu lai an mu masak tuma an sedan chu he tiang hi ani kumsang kha zakwa somli paliya khothir khuain ri dil bula lo an nei tumania pilen chuai ramkal chuan ri lan thena tlang atangin ri tinu lai chu amua soidan chuan ri dil kam chim chaklam atangin anutana papui lumang main athuk lampanin anu thabut buta tui phone nu chu alum kol buk zela reilo te a dil pum pui chu anu chuak vek tamaya tin a sei ri dil nu hi hei chang hi an mu ani lova kumsang kha zakwa somli parukha ri khoda ravin an mu vele thunga an mu dan chuan ri dil chu athuk lai tingin aron lutana atira chuan dal takin anuwa are tial tiala chorkar khatnuwa chuan dilpum mai chu
dil pui mai chu an chuak ta a chuti anut wang lai chuan tui hawk ang mai in anu sen phut thei ani mak ang reng tak chu thalaya lui tui luang lu le chom tu nei lo laya nu si lo furo ti tam lai taka tui hawk le tui tai lui te pasari luang lut po in akam si den bak ati nut zolo laya thasi lai khera anu thin chu adang lam le na ani nge mai furo ti tam lai hian ri dok an ti dil mar thanglama luang chuak awma ma se hei hi tlang avasut chuan tlang kara arel ruin tui chu lei hnuaya alut daya ri khodar khel mual hnuaya noi zona akotlang nge ni in an hria kepiran han zuan le tum vak vak te hian ari kung thina alei anget ve bok si achu an hle thi tiau li kam thlang lam tui ngalui bula apu chuaka korte tui thanem tham tak along chuak reng ani hemi hnu hian ri chu kumtin Christmas le kumtharin kara hian anu tazia ni in an sei ri di nut lai hian ri tui chu tui tholin hun danga pokeng mai la anu thun chuan anu thowa an soi hi chu adik lem lo rule fep nei an hmu dan rule fep nei chu dragon an ti hian ni ber awme kol trong chuan naga an ti rule fep nei hi ri dil sa kang tum tu ten an hmu hnu po khan hmu anum nuala ri dila hian rule ti ni oma soi the ania pakhat chu rule fep nei an ti ang chi lian deuh tak ania adang le chu rule te sei tak ani thung chung rule pahnih te chu amatu te chuan amatu te hmu dan lo sui leila kumsang kha chukwa som panga khan puzadu na te nu pa chuan rule pui hi nga zol rama an hmuwa an thlawlai ah hian alo luta an nu pa chuan engchen se nge ani an thuyam thlawlai thui fe an thui hnu chuan wawa a mei lam chu an thui lut zela a sei em awangin atop thleng ro chuan thui phak lo alen lam chu an ni chuan kisung pui tia vel ani an ti chu wang chuan he rul pui hi rul na mai lo aram hoi rul anga rodin lau thin in an ring ta amai ro chu he rul pui hmu hi chuan thina a thlen lem lo ni in an sei hei bok khi ni mo rul sei tak kuzung pui tiat lek hian zana ar ala thina ri bangalong hak tu chuan a fiata a chan zan chuan alo chuak ta zul zul maya a meilam chu ri tuya in che in alu chuan ri bangalo ar chiara thleng hial ani anti kumsa khazakwa sumru pariata tinzama Chin Affairs Council member le khuang lama party secretary le anupui lalite chu ri dilen turin an kala chumi tum chuan rule fep nei hi an hmu thu an sei le chau ani a sei dan chuan kan vain ri dil en tur chuan kan kala ka pasal khuang lama chu silai kengin zipatang chuan a chuka keile tinzama chu ri lan na tlang thlengin kan kala ri lan na tlang kan thlen chuan kan jip chu kan din tira jipatang chuan kan chuak ve a ri chu vain chen takin a lang theia minute nga ve kan nen huwa chuan dila chuan thlo theina ang tak mai kan hmuwa chu thlona chu eng ti hiange mo moni chu le atum lai kan mu si lova a thlok thawm pawh kan hre bawk si lova thlawna dang lam ri lova tum thei a awmem ni kan tia chutiam mak taka kan in reng lai chuan alu lam chu alo lang le ta a rule fep nei alo ni reng maya alu pian zia chu amak hle mai ar pa chhawng ang hi alu a chuan a chuang ania ar pa fep ang hian apanga chuan fep anei nuang maya arong han moi zela chu rong chi hrang hrang in chawpawlh ang hi ania arong chuan abun hnai tui te chu akap te sur maya aro puin hlo om ang reng khop mai ma se rei kan en ma chuan dil chunga chuan a tlum lut le ta ani ti in a sei kan pi le pu te chuan rule fep nei chu ram hmoi le nia an ngai awangin an hlau hle thina mu po an du lova mu zen zen thei po ni hek lo mihring hmu turin a in lar mai mai du lova a in lar na te chauh chuan an hmu thina an ngai
chu wangin he thil hi dik nge dik adik nge ni ngai bel thei takin lalli le thanza tinza mate te mu nu rei lo te a tinza mu chu athita mai ani rul fep ne soita ka chuan jeven ral run hokum chapcha lai khan nipari ron tlang ami tunaladam seidan chuan naupang te te an la ni lain anu le pa le anaw mi pa naupang te nen an pali in thangtin lian khuwa tlaw tangin lian nol khuwa kil kanga pem pem turin an kala a hrai tu ta nen patling pali panga lai an nia ala ma de owangin ria an chola ri chuke da chu papianga ania ani chuan rek ve mai turin angena ria zai an rel ve ta ani hemi tum hian kholbu ka rel vin ri khodar papianga ina rekin an thleng ta a papianga chuan hei lam liam ba bu local dona helai hmuna riak tur hi min tia ka hre khop maya zan hi chu ruli min ti boi towa in kilatang hian alo luta helam parva loi alwa hian alo luta parva hi e tum nge ni alo tleng luta kalo ka pa a thil tlat maya atia ni pari paten silai pakhat an pem puya an kalpui le an mani khoi tu ten silai pakhat an ken baka chokidar pan silai ani buka atu lang angin kan hmang anga ni mai lo tiin zana chuan butzai an rel ta a chutia an mut nu zan rei lama chuan chokidar pa chuan a local don ania thor ule atia ta chuan silai kawin an lo in ral ring ngala zandanga alo lu na thin na chuan alo lu le tenge ya churu chu kiltiat vel tu hi ania alu tang hian anung zanga amul ang reng hi a thleton hmul maya chuta kapang ole an tia rolin han ka ron ta a chuti lai chuan nipari chuan naupang te kani awangin hlavin ka kim ki choi choi maya chutian han ka ta ka chuan thil ri mak tak mai khopui ri dur dur emo leimin ri hum hum ang hi alo chuak ta maya chuta arul chu a chuak le ta a dila lu don lai chuan chokidar pa papianga chuan thil zuya khu en ro le reili puya alu done atia rul chu dila lu don chuan dar thalang pheyang mai hian a pheno unu maya tui hi a per sung sung boka re rialavin tuya chuan alut ta a atia are zui ve tamai ni na sei